कार konga kathil ton makcho kumni liamta vela khan chung ko in mukhom na tangin zanrei to taka in lampanin ka in khal howa kongcho dar ka ni vel tlana niya chumi jana kariya lo chan cho atu ka na ka ne wangin ka honge nge anga ya kongkam vel chu tam jok chu thingle nim lian tak tak mai hi ading thim khup maya alandan maya chuan mani chau chami chu ti hlau ve deu konga chuan mini somni panga vel katlan towa kaban te chu aron kham khop mai chol zau chu kamamo ni ti ka hria ma se him taka ka motor ka pak na tur chu kan jong ma sa phota reiro te han chin sek ka du dona wangin kamut mal then tur mun rem chu ka thli thlai ru dewani motor han pak mai na tur chu ka mulok lo le nga la han pak mai na tur ka mulo nuwa ato pa chuan kamut chu aron chuak bok nen kong sira nim hring chunga nim buk tak phena chuan ka kar ka pa ka motor chu tuemo mi kut hlei dewin an khoilo nan tuma nan mulo nana ka thuk ru ni ber kong chu are reng bik lowa minute tin chuan motor pakhat tal lo tlan chu om ve ji a thina sana chu kaina dar som pakhat le ni som ni pan ni ari ti ka hria chumi nuwa chuan kamu hil ta relo te nuwa chuan kamu hila ma se thilri hian min ti har rek maya sana chu kaina chuta chuan dar som pani le ni som nga chi achiania ri chu second claim te nuwa to pa kala chaw box si hoi po ka hoi chuak pe lowa anu loka chuan kamu hil le ta ni anu dewa chuan ringai bokin min ti har le a tuna chuan dar khat ari don to tun tum chu amma ka har tumang lo tak chuan enge moti tak hian ka hlau tak her maya ri po engma om to chuang lo ka ngai to na chuan haramsa engsai mo ber chu ka kar chu khoyan tumani yang ka tia dar thalang tang chuan kanin kuala mi pakhat nim kara chuan akal diam chi chu ka zuk mu man chuti rol chuan ka ngai to na chuan misual ni tura kan ngai to vela claim lai dewa misualin nu pan tha ta kha ka hreve boxia chutiang mi chu katong viang ti ka hlau khop mai chu wangin ka motor ka tinunga sak takin ka tlan chhuwa ka kongkam metar za po tling lowa in te pakhat kong sira chuna uma kong kharin hong reng hian ka han muwa tuemo anumem ti en turin ka motor chu kan tlan muang dewa ma se tu ma anlo omlo dar thalang tang chon hnung lam chu kanin leya engma chu ka mai lo ma se thog le khata chuan mi pakhat chu kongkang nim kar tang chuna ron tlan chuak thot maya mi chu ron nau chiam mai nangkha I motor tang khan chuak ro aron ti ni mai hian ka hria ka chuak du lowa chak takin ka tlan san ta ni rewak lo nuwa chuan in chu ka thlenga he ka kalna khuwa hi a hla lo khop maya ni tin khomi te po in kalpo reng reng thin kan nia ma se khamijana kami mu pa kha ka mu thinom ka hrelowa ton nuwa po hian ka mu li om ka hrelo bok asrangang zonga han soiwak po ka tum hran lowa ma se zanlai pel to lama akhosak dan kha adang lam me ma kan soilang ve hrim hrim ani e kanin le che vel kha kan terol chua lima ka seilen na hi college hong chung bul loka omania thingkung nim hring dup mai kara hian a oma college campus ate po chuan ramngo chu ala tha hle maya keini po chhun vela thimbuk hling noya chuan khanwaleng lut ve zau thin ani chu campus chu ramngo ang deuh ni ma se amoin athoveng ema kanin ne nai nei wang hian kanui te len pui pa in ka te kual pa fo thina zan kha chu kongsom parok mi le kani lai hian ka thian tenen chuan lir thein kan leng kuala kanin ti huai sen ve lai ni boka amun a hlo om deuh lai om mial mana tin motor chu kan hunga kan chuak ta ni helai mun hi kanin nen hian hein nei angreng hleya kin le talukila helai kempa somdan tlang pui hi kan soile lukange motor pak na mun thol nuam karamngo kara hian a oma chuta chun kan motor chu kan hunga chumi hmuna tang chuan
รำงอเล่มาทิ้งปิงเดียวนาการาชวนทุยเราเตเฮียนกงฮีอมเพยจึงนัวชวนกลางกงอมเพยเลียมุนปักหัดอภปเพยเลนี่จุดาชวนเวลัมซีร์ชาวจูคอลเลจแคมปัสเตออฟฟิศเลทิลดังอมนานียทางลำเมโรจูรำงอเวกันนิทุ่งเฮรำงอกับหมูเฮียนเองหมูเหล่านั้นมักตักไม่ฮิกันในเฝ้าชีนะอาชันจูกันเอาปันไล่จังตัวอินเฮงไล่มุนาเฮียนรำไซหมูรันสัตหิโตอุไว้ตั้มตักอาลูอมงดไม่ฮิกับหมูชินโตวางอันนี้รำสัดังเตทิลตีโปนิเทยทว่ามาเซนปันไล่จังกับลูกหมูชันนี้วางินมีจูอภันเนตลัดไม่จุมิจานาจวนจูกงเตเรวเตอาจวนกันเชียนเฮาจวนกันจุยทลาขัวจูทิมมุกไม่กันมันรในชนจูกันฟอนไล่เจ้าจูนี่ยอินตีเหล่าตุ้มจวนกงศิระทิ้งกงเตจูกันโซยกันพูเลจุกทีนะอินบาร์ไข่เตจูกันอวดขบไม่เกลาฮีมิโดยเจ็บทบาร์มาเดียวไม่จีกันอิบกะกัดหินจูอพูเดวดุดแรงไม่จุดที่ไล่จวนคอยจังเงอโลกัลที่ปกันเชียดมีเหล่าเฮียนทีมการจังจูมีปกติเฮียนกันนำปันเฮียนกงอาจวนมีตกจงนรนกัลเพียเอ็นไม่จวนมีปังไงตักจะเก็ตเส้นลำปังหาหินไม่อินกัสเซียมาเสกัลดานเรออามักเลยอาเกจูอินเซเลยเงอากัลสุโลมายมักดอกไม่จูอาเมลจูอนุยดอกสูงไม่ลิมนุยเมลปังไงปนเหล่าเฮียนอาหารังเดวช้าไม่เฮียนอนุยลุยเดวสูงนี่ไม่อินกัสเซียกับผู้เดวสูงนาอินมิจิงปังไงนี่กริงะคอลเลจไลท์เปอรำมุการาเฮียนอันเตกวลเวฟูชีนะจูบางอินมิดังหันโตจูทิลมากันนี่เราบอกว่าเองเอาวักันง่ายฉันเราวันนี้กันอินเป็นโดนไล่จูน่าลูจูอรันกุนเนียมเดียวว่าจีบายจูมีรันบุกนี่เป็นกัสเซียแกนี่พอจูกันนุยจุยเพย์หักมาเสเข็นสำนีเวลาเลี้ยมังตีอาจวนกับหอยเล็ดเลียจูกันมีตัวป้าจูกันลำหอยจูน่าเราดิ้งเร่งไม่กันลำหอยจวนอารมณ์เฮรัดไม่นิจกระเทียมปาบุลาจวนจอยเตเฮียนมันโมตูรินกันสิลรูปตากันกัลจักตาเลมายะจุดที่ลายกันว่าหอยเล็ดเลจวนกันลำหอยเฮนักุดจูโลไว้กัวละโลกัลรู้ตีนิยมตักเฮียนอารมณ์กัลตัวจะมีจูโลหอยเจียมไม่นิจขาดเฮลัดเห็นหูจังคานเองที่นิมุตักเราทนลัดนักันเนี่ยมาเสเอ็งมานี่ระวังตีนกังไอตัวนัดโจกะเฮเรมชามมาทิลกันเทว่ามินเป็กเล็ดตุ้มปอนิเทยบอกอันนี้เราปอยกงอบ่วางะกงมินโจตุ้มอารมณ์นิเทยบอกะมาเสอาชันตักโจกะเสเทยตะจงระวันนี้เอ็งมาสวยเลยเอาชวกจวงสิเราชวนเอ็งวังขัดเตียงะมินไว้ตัดไม่เงี้ยเนียงเล่เฮติไลเฮียนกะดิลรูจูมังเอมาเวนแข็งเฮียนเฮติยังฮีตุนมาอินเฮติยังเฮียนตุนมาอินกัทาฮีอลาพางไงเราเร่งสุดาปอจวนทิลดังอันนี้เร่งกัลอินเฮมฟานะมีกระเสียดเชียนอันนี้เทยบกะอันนี้เราปอยข้างคอลเลจเจอร์ไลตัวเองมีเสมักเดือปูอารมณ์นี้เทยบกมันโมตักินการเราเจ้าชวนกันกัลเพย์หลกมายกองเสียลเพย์ป้างไงกันช่วงเพย์ตะสาวมากันนุ่งลำกันเทียเลฉินนางอินตู้มันมินซุยตะโลวะกันเชียนดวนชวนกันเล่าตัวขบมายรำงกงเตจังคานกันเล็ดเลยงำตัวโลวางินมอเตอร์กันดานมุนจังคานกันอินลำปันตัวไม่จกตัวรันิตีนกันริลรูจุกันเสียมตาเล่าเลยจงโปจงงำตัวบัดโลชวนมอเตอร์กันหุ่นมุนลำปันชวนกันกัลมันโมเลมายกงเพลายกันกัลไลชวนกันดิ้งลำรำงกงทางลำปังจุกัดฮีรซาวะจุดาเลรำงจินทิ้งดิ้งนัจินาชวนลิมทัดุมเลียนปุยไม่จุอโลดิ้งตัดไม่เล่ขัวที่ไม่มาบางินะเมลมดานตักมูฮาระมาเสปัดลิงลิมทาอานิงัดไม่เราน่าจะมินเซมตัดไม่อากุจูรอนเล็กชัวกะรำงลำปันตัวชวนมินหุยเลตไม่นิจจุดามิวชวนกันตันเชตาชิมไม่มอเตอร์หุ่นมันจังชวนกันตันเพย์เจละกงกันการเพย์อินช่วงกันตันลูตานี่กงก็ตินไม่จุกันกัลชาเวกะตุกเวรเตกันคาร์เวกบอก
chumi jana chuan ka khuma chuan ka thiam panin chuan lau thong takin kan mu du na kan mu hil mang lo ani ber mai atu zinga chuan zanlama thil thleng chu kan soi dun le a keni pahni chuan ramngo china lo ding kha zanlama kan kalpel phei pa nge kha ni in kan hretlat maya ma se thil mak chu ni ramngo chunga tang khan ngai tua thiam phau lo khopa chak hian a local the ni got lo chuan khalai mun kha a thleng manin kan ring si lo wa ma se kan pahni kan mu le kan hriat da ne ro ai nang tlat thung si ya kanu le pa de kan hril chuan in thil mu chwal mai ni chu ti in min changa ma se ke ni pahni chuan thil thleng kha chip chiar takin ai nangin kan hrevek box si motor la tur khana tu zinga kan kal le a ati ra choreng ma thil dang nam kan lo wa ma se kan han en kual chiang deuh chu motor hnung lama tanga aron kal pheina driver thutna sir le amalam thlenga mihring hniak lian tak tak lo tro mai chu kan va muta ni chung huna tang chuan kan tlan chuak ngal wanga tun thleng hian khami mun kha zana chuan ka hnai le thongai lo reng ani kan thil ton hi tu man an bula kan soimin oi sak ngai lo wa khami zana hlim thladum lian pui main rango chunga lu turamin lo hui thin lai hmel le hlim thladum run mai kha kadum chung hian ka theihnin le to ngai lo wang kan riana in kha kumsomli pakhat mi pa kania thla te hi anom tak zet ti karinga kumhasa tunang hun lai vel thoka thil thlengania keima thil ton hi rontalan ve ka du ni keima le kasum don na ka kupuite mi pathum le kan thian pakhat ne sum don na thila goa kan kala kan vai mi panga kan nia rui the thil vel te hantalan angai dona wangin ka kalpuite ming le keima ming ngei po hi kata lang don no wani poisa hek lutuk lo nan hotela thleng lovin villa thlen kan ril ruk ta zo ka chu villa chu Heritage Exotica Society goa marlama villa pakhatania a villa number ro chu ka soilo wang chu villa chu pindan pali umna nia a hnuai bera pindan pakhatauma chhong khatna pindan pathum oma a chhong chung le a chuan thut khomna mun rem chang tak TV te sofa te po om thlapani ka thiam pahni te chuan a hnuai bera pindan chu anil lu atoma ka thurol pui pakhat le kein chhong khatna pindan pathum omna chu pakhat thewin kan chang thunga ti chuan azan ma saber le atuk chhuna chuan kan hun ton vel po apa ngai viau mai zana klaba te kan kana zu te kanina kan le hnuin chhunna ma kan ti tur kan ti chhun zoma azan ni na ero kan vila nge zuin pa le kat khela hun man kan rel da thungani tlai lamani to tia chuan zuin le kat khel chu kan tranta tlai deuh hleka chuan ka thurol pui pakhat le kan ha tho pui te chuan muturin kal sana an pindan lam ve an pana kan thiam pa pakhat chuan ati dan thinang na pindan kong khar chu akal ngal thlapa kan thiam pakhat ero jon kong ka chu a khar phui rual vel chuwa chungna ma po kal than lo wani anu deuh zanlai pel to dan ni le chan vein kar vela chuan ram huai le doi chung chang le man lai thil thleng sang te soin alameng ho chu kan ti ya hun po chu kal zela zingdar thum chu apel ta hil mai chu ta le thil engemo le tangin kan laka nga kan thlau le ri fi atak mai te mi ve kwal ri ngei mai te le pindan pakhat kong khar in hong le in khari thuai ri te chu fia deuh tak mai hian kan vai chuan kan hreta chu thom chu chhong khatna lama chu chuna ri ni in kan hretlat mai le nga la makan til hleya mutura chhota kan tho puite jinga mi pakhat kha aron thawani kan ringa phok zat mai hian kanin en he mai an ming te chon ring takin hoi tam takan nawa ma se eng chan na ma kan dong lo ti chuan ka thian la om te chu min kalpui tura so min heti hun la hi lo bera zingdar liemo li le chan ven kar vela ni chu ka ring chhong khatna pindan lama ka kaldon lo thu chu ka thian te ka hrila a chan chu thom lo chhuna lampang ni ka hriat lat wang kha nia engi mo tak mu tura ka in nga ya ka hu phure matin ni heti lai vel hi khoping cha ma dewania
จุดีไลจวนกันเทียมป้าประคัดโจอามุตชวกงานยังมุตัวจวนมินกัลสันตะเท่าวะเกนี่ปัญหาเจ้าจุกันละตีชุนจอมตั้งงัตาจิงลำดาร์งาเลอาจารย์เวอาริโตโอเมเกย์โปกมุตช่วยมาบังกมุเวตากะโฟนาจวนหลางายทัจงจวนกะโลชิงเวตานีสวยตากังขันเป็นดันช่างชั่วกันเรียกะเฮมิจานาฮิอันจูกันหินะกันเมงเรย์บกเนนกันเท่าฮาร์เลยะเบรกฟาสต์โปอหุนงายกันเนียกันเท่าเมื่อจวนชุนไลเปลโตโอเมกันเชียนป้าอินจงลำมีจูอรุณสุขลาเชียนเต้านิจินขันตุงเอกรุมอรุณเฉาเจ้ามินตียะกันไว้ไม่จวนกันเท่าพังเลยมายะมีรอนกายเท่าจบอันนี้มาโจกะอังไงน่าจะกันเชลวะกันโลหอยอาวิเอาไม่อามาบกจวนนิจินขันก็หาเชียนไม่มีป้าโอเฮียนเท่าโตโรอัตไลโตตีนมินอาวะนังมานี่เฮาตัวมันเบรินนี่กริงมายะมาเซก็หาระกันนินเจียนจวนจูป้าจูกงขาร์โปหงลวินโปนาจวนบังกัลลังจวนอาชวกแต่ได้ไม่นิจมักกัลติลตุกาอารันติจวนมายะอาเมลาลาจวนทุตักินเหลาเมลบกสียะกันเชียนว่าประคัจวนอิมิดไว้ไม่นิจอาเลาติสักะอามิดไว้นี่เราทุยนัดจังนัสมัยแค่นี้เขาปอจุกันบัวฟ้ายะจุมินีจนนูดาทงเวลาจวนเวลาจุกันชัวสันดานีอันนัวกันเชียนเลยตานินจูเวลาเราเล่งเวตัวประคัจโจกันเชียนปาเรียนนรูมังอีไม่ขานที่นั่นเราชาร์โตนิโอเมกันเชียนปาขานข้าป้าอารวงันชาร์ปาทาข้าอโมตีนะอันนี้เทย์ไม่ยังเอ็มเล่อินลุยทิลเทงมักตักไม่โจเฮทิลฮีอัตเห็นนารีเวดาวิวไม่มาเซวันเทงโปฮิอันอาหุนไลอังไม่เชียงินกำลังไอรัวเทียนี่เฮติไลเฮียนกำลังเอาปังวิวมายะกุมง่ายโมกุมรุกิโมเวลกันโอเมกับปานาวังสัมภายจังในโซลากันอินโซนะเฮมิกุมฮีกุมสังขจักวสมกตีร์ละมันนี่เฮติไลฮีมิโซรามินสเตทบุยลิงกันเยจังอินอากุมฮีละเรยโลเลียสเตทบุยลิงฮันนิตากัดชวนสรการานาดิลตัวตั้มตะกาวมาเทียงนั้นในเด็ดชุสรการาลุดสุบไม่ไอโซลาชวนอินเลียนตักไม่กันเลยปินดันปลีอมนาฮานียาอามาลำเลนุงละมากดโซเลียนตะกาวมาอินชุอัลเลนเอ็มไลน์อามันชุอัตลมเลติกป้าชวนมินศิลากันอุเลป้าชุกันอินกันเลยลมวิววางชวนอันไงชุอัฐชิอลาวทุ่งทัดเลมเตอลียมาเกเลกันเอาเตโปกันอินโคมนัสเลียกดโซลาเตชวนอินฟิมเวลโปนวมขบไม่กันสิกุลโปนวมกติเลียกันสิกุลฮีกอรันสิกุลนิติกันสวยสามังเกยโรสาคุลมาฮิอันกเตเตจังฮิอันกตุยโลวิวมายาไบเบิลทูเตโปฮีไงทักเรจวนกันดิงตัดทรีนะมาเซเบียกินาอีตุรันเซมเปลโรชวนนวมกติยาอินคอมเราเหลาเบรเบรกันอิทงทรีนั่นนี่ทัดเลมเตเลียมเลยกันอินทาราโปกันข้อสตามินนวมกันติโตเลยมาเซจุมินูเรย์วักลวาชวนทิลมักตะกัดเฮงตัดลัดไม่เล่กันอินจงปินดานาชวนกันเอาเน้นกันเรียกทรีนะจันตินเฮียนมุดปาชวนกันตีดูนทรีนะมาเซจันขัดจุกดโซละกันอินฟิมนัสัดเดวบางินกันสาวดูนเลยกามุหิลงาลตามยันนี่จันไลเวละตุยินตูรินกัดหูชัวกะหารัวลินกันเอาอมเนลำปังจุกะหอยเพยจุดาชวนทิลมักเดไม่กับมุตานี่อปินดันทิมรุกการะกันเอาจุอคุมาจุนเราทุชัวกะอเมลกับมุจียังเราว่าอเมลอมนาจนจุอทิมคุบนิไม่เฮียนกับมัวเองมาพกสวยมาจุนามุเลตามาเซอมุทลากตานจุปางไงเรากติเรียวมายาทินริมตะกะขุมากันหันินโซเดหงงังไม่เฮียนไอโซดบมายาอมดานจุมักกติยามาเซกตุอินข้าหาลิมาวังินกัลสันไม่จุกตุมตะโจกันีกัลสันตูรจิจุกันเอาจุรนทุชัวกเลตาอารนินพีทาวดอร์ฮินิเบลมายามักกติลุตุกะลาวันยังกะคงเวกเทจุดาจุนมุทะเลช่วยมายาอารอนทุชัวกเลยอามุทะเลยจุดยังจุนกอลตะเชนไม่เล่อาคุมเตจุอามุทะจงจุนอินโซดทรีนะตินอาเจลโลการาโปอาริเตอุเรกระกินกัสเรีย
ka hlau ta hle ni ang ke chu ka che thei lo wa thok po chu ka tho tha thei lo wa zon po jung tui po in ta lo chuan ka khuma chun ka le ta ka mungoi ta ring ani kanau hlim thla thim run mai chu a thu chuak le thin chu ka en ringa eng tianga re nge ni ka shelo dar kar tam takang mai hian ka hria atopa chan om dan chu adu tok ve ta ni anu a chuan mut po mu hil to lo chuan a thungoi reng maya a hlim thim chu a thim zual so tang mai te chuan ka ba hmuwa alu chu zoi muang kalama chun ron her kuala kamit chu kalo ching tlata mangchhe mai ni se ka ti khop mai rei lo te hnuwa chuan ka huai sen na ka som khoma ka meng le ta kanau khunglam kanin chuan mel lampang thim vek hian kalam chu lo la hoi reng maya tho chu veng lo te sin ka hlau ta khop maya ka thin chu phudup du maya au ka tuma ma se ka kha chu hlonau wangin in chi maya thanin min buala pindan chung chu are thi apa hlona chu min tuam vela pindana chuan kom hlei theilo ni ber mai engmo chu ti ka ngai ni chuti lo chu ka thi mai donin ka hria ka hlau khop maya engtin nge ka ti theipo ka shelo ka khuma tang chang ka tho chuwa ka kanau en fiatum chung ka kal phei ta ni kanau bol chu ka ba thleng wata ma se ani chu lo mutui hle maya hlim thim tak kha chu alo bo vek to kanau chu ka soi hara ka ule ka soi ta ka chun ron har chuwa ka ama chu amang an mel khop mai amut chu chuak hle mai boka aum dan ka mu dan te chu ka hrila kanu le pa pindana kal turin ka soma ma se kanau chuan a hlau tlat lo mi chu ni zat zo ka thil hril chu oi lo thu in min changa chu wang chon ke po kanu le pa bula kal lovin kamu ve ta ni zandanga po kan mu hil theilowa kanau chu ka thli reng thina wa nei thlak takin ka ti don nge zandanga chuan kanau chunga chuan engma a thlenom ka hret lo ani chumi zana tang chuan in chung chu adanglam ta vek ni ma in ka hria kanin fiam bor thina in chu ka ngai na to lowa engmo tak hian min mola ka hlau ngoi to mai kanu le pa hna in tharlu tur jong turin ka ngen chiam thina ma sen ni chuan anzon lo mel khop mai ka toy zeblu tuk chu an thin rim detling jok hialani nia liam ve zela kanin ka hlau na po chu tlemin are ve thanta nun po apa ngai ve le ta viawa thil thleng kha kalo thei ngil man ti hialani ma se alo la du to ko zong lo mai to khat ka tho chu kanu aw ba kari wang chuan ka hara ani chu an pin dana tangin ron chuak chi abok min ron ena ke chu second floor step bula chuan kalo thu zo reng maya ka har chuar rolin ke chu chibi chongin ka tlamai don lo ni heta kom dan hi bak changel vela anin khai hi ka in te khin bera ka har chiang chu kamang ang talu tuka kan che zo chu kalu le bi zongin ka tladon tia ka pa chuan miron chel mana kanu auri hriain alo tlan chuak lo ni hemini hian ke chu damdoin lama min hruaya doctor chuan thoa ta ching ani hi min lo ti moya no panga hian om na sa thina no om an mutlem le an mang chelu tu wang te po ni theya ha tia kanu le ka pa chuan engemo tak hlau ka ni ti chun hre thi ama thlashang hli memo mu thelawa min siam thei tu thileng ma en to lo turin le ngai thalo turin min tia ma se chu mini tang chuan mu chung chuan kalo tho chuak thin ni berin ka hria ka harapiang in khoi mo chuan kalo om le ring thina kanu le pa chu sa khomi pathiana rina nget tak ne ania an ngai chu thalo tar hleya ram huain min ti buai ni an rin thu thlengin an soya re ro te hnuwa chuan kom dana pa ngai theilo wangin pastor pakhat chu kanina aron kalta pastor chuan kan pindan chu aron enfiam sabera pindan chunga chuan eng mo tia darkar khat bela oma ahim ma chu lu chu hatia ma chuan nuwa chuna mel chu danglam vek ni main ka hria a hlau thong mel hleya akal khuala trong hriat lo hian a phun sep mai bok chuta in hnoi lama chuk thlalea ading thuta chunglam chu enta a hmeram dan chu kalo hlau thong hleya thilma kaum ti hmela lang chiang atin ni chunglam chu kan pin dan hnoi siling na kha niya chuta kanu le pa chu kowa rei fe bia
an mel chu engemoni tak ngai that lo na nei ti hria takhena war vek ni main ka hria chumini chon kan in chu kan chua sana hotel a kan riak ta ni atu jing kho lo war chon kanu le pa chuan na thok tu turan ruaya kan pin dan hnu ceiling chu an ti chia ceiling chunga chuan kong khar te takte an hmuwa an honga samzai le ram sai mo ran sa engemaw ro chu alo om tro mai chutiang chu an la chuak tro mai lo ni anuwa chuan kanu le pa chuan in chu an shala kan chua san ve ta nga la ni aizola hian kum khat dang kanom le a chumin hnuwa champha ya buk kan kir le ta ni chumin hnu tang chuan kanu le ka pa chu ko than le pathian lama chuan an tui zual sowa keipo chu pastorin khatinga thilmak tak mai kanina avoi khaton kalna le ngal awmani ti a hrechat maya khan kanun chu a khoi ve le niyang ama zonga in khom du ngai lo kha ril ru le ti tak zitin kain khom ve pha ta khang kan thil tona wang te khan pathian lam nai chu atul zia ka hre thar ani ta ber maya karol thar chu lima tangin avoi ni thleng hian ko ran hi kala bel ve ta ni khobela hian thilmak mi ta kan hmu lo thil tam tak hi awmani ti hi chiang takin khatiang kan thil ton vela tang khan ka hriat hria pha bok khaina samza le saru lo mut mai te kha ram saina an put lu nge nianga omze nei taka alo nei tu masa ten an thil ti ni zo kang le an soi ka hriat he thil hi mani kan le nan soi ka hriat chon karan soi chong ve le don ani ya thuziak thiam kan ichi alowa ka hriat angang hian karan soi top top mai nga ngai thlang dan hi in lo thiam mai don nia zinga chuan ma taka chuwa thlen wata duwa wangin a phur tur theng zai chu pa driver chuan walot lo ka tuma a phurna tur te hawa phone lo ka anin biak zo nuwa chuan thing zai nei tu te chu anom ve nuan arina wangin handyman po hruai lem lo wa akalna tur hi an kho thenom chi ani wangin khohar ne ma ti nge zu tlem chu pai thung zu chu anin te ya choi kham nuwa chuna chuak ta chutia an khuwa pelpel nuwa chuan a motor nuwa chuan brikemo thil tum tlang tak mai phurang mai hian ain sori le rok thin chu a hre thina abain fe chuning ma mungai lem lo wa a hlau po hlau lem lo bok thui fe tlan nuwa chuan motor kem hanam pang chu apang char ta maya thing zai nei tu te chu ba phona a motor ke chheta wangin a thlen lok lo tur tho ba hrilani chumin nuwa chuan ke spare pai chuna thla ka a ke thak lai chuan a chaka tangin lungte reute te hina kha tokin engemoni hian an ron vom reng maya hoi khat phei chu buluka chuna ron ri phok mai anuwa phei jana vom na chu ron lian ta tuala a hlau ve ta lek mai a motor ke chu a thlak zo nuwa chon motor a lon ma secret an tran lai chuan mezela pe ko wa lai chuan lung rora tial vel hian an ron voma a ke bula chuan ron ta chut nge aning lutuk chuan avan ni nom ve ti paina han vom le ta enjui lem lo chu motor a lu mai chu tum chuta alung vom chu tu tok lai tak chuan motor ke chu lung brik tial vel hian an ron vom le ta pok mai le ating le trok nge a hlau ve da deuh chu avom tu zong pa chuan han hoi chowa chuda chuan ama ang chi ma se tlema mitmeng sen deuh hian a chhak ko atang chuan thinrim hmel takin a ku zung chalin alo ko wa chu a han muta ani chu a hlau lu tu chu motora chuan a zuang lu ta number 4 le number 5 vel le tlan phei fu maya a thing zai phona tur te na pathen chuan a biak hlei thei lo wa hlawna hmel ni rina khat te vek ani ber mai an tong trai sak fe nuwa chuan ama chu biak thei le chawa a hlau lu tu ka chuta chuan hopo ho to lo na riak ta nga la chu hmuna chuan akal du le to ngai lo an ti ani kapute thlam ngak soi hi kan soi chhong le nge ming le veng te hi chu soi lang lo mai la mi poite kan soi bal takin atong tu tong kamang hian handa le ta mai la kumsang ni pang kum kha niya mi lawa hian in loin kariak thina
Sunday a po holo hian thlathum vel lai chu khom to ome zan khat chu darson pakhat bor vela hian thlam go zola hian thil ri thum du phi ka hria kamulai chu ka har zok mai ka silai kabul ka daring chu ka ban nga la thom chu kan lai thla chiang le dewa thlam chaka chuan ke pen ri hi ka hrezuya thlam pia mitar thum vel om le ka thom chu om phei zela aron let phei le ni ber hian ka hria thlam ban thul zela chuan akal tha thlam hnuai chuan reilo te adinga thlam kong ka hnuai zon vela chuan aron chuak chowa thlam le ka puya chuan aron lon chhota kong ka zona tak mai chuan adinga a thom chu re ta wang mai ka silain thlam kong ka zon chu ka tin ringa a thim ang reng box sia ka tin laklo to box si torchlight ka ban chung na lu tang ti ka hlau dewa ka tin taring maya misuala ni emo ram huayan ni emo an chian ma sak lawa kong ka chan han kangut mai chu ka hre ve do sia kong ka ron hun chu ka ngak tangat ngat maya me somni vel ka ha nu a chuan kaning ta dewa silai tin reng chung chuan thlam kong khar chu zoi te hian kanam hong ta ma se eng ma ka muta silo ram huai ni ngei don he ka tia ka hlau thar le khop maya meite chu ka chemal thale ta ni chumi zana chuan kamin tlaiwar ta thak maya hemi zan hi nilai zan ania atu le zana chuan thoming marshalopin kamutui khop maya zertop zan lo thlenga ril ruwa chuan ram huai lampang pom le to chuang lowa kan ha thok ha nen tui de bin zan tira tang chuan kamuta jinglam da thum vela chuan ka har hlol maya ken beng kang tran chi tia chuan ke pen thom chu ka hrele ta amma atiang bok chuan thlam chu kal hual ya thlam kong ka zona chuan top le ta chat mai engma ka hmu le ka rin chuan lo bangin thu chung chuan zial chu ka chuta wang maya silai ko ring chung chuan ka tlai war le ta thak mai atu kholo war chuan thlam bul vel te le thlam hnoi vel te chu kanen kuala nu mai ma hmu turom lo reng kapu ten lo kal ni ania wangin ka thil ton chu ka lo hrila kapu chuan hetiang rammi te chu alokal le ni chuan lenga ilo som to don nia tia riapui ka ngai le ngai lo te min zot bok katlom ngai ve dewa ba ka kapu soyang chuan ti ka chak tlat maya riapui chu ngai ka ti talawani hemizana hi chuan eng thom ma ka hrele lowa atuk cholni sana chuan ring to takle lauru deuh tak chung chuan thom chu alom le ni chuan ma chon le ngei donin ka in hria kamu le ta ni jinglam dar thum vela bok chuan thom chu aronom le tang eya silai tin reng chung chuan thlam kong ka zon thlen ve le a chuan leng tur chuan ka soma kamul thi zong hi leng tur ka som lai chuan ding vek ni mai ka hria ma se re le ta wang mai hemizana tang hi chuan thom hi ka hrele ngai to lo renga kar thum zet ka riak le a akhu har thak thei ma wangin ka na hi ka ban san ta ni engti kum chi ange ka hreta lowa kum sang ni som khani ta in ka hria kanin hnoi lo te hi nu pa chu oman nia anu chu umoi nia umoi u chi a mei chia tho u zuali chu upat nu pasal nei nu a hrisel lo takania ti chuan u zuali tam lo chuan naw angai thei ema a har deuh chang hi chuan naw umoi te na chuan ron leng thlave pho thin ani huna kal le deuh nu a chuan uzuali chu aboral ta athi ma deuh a cha thlang ma deuh hian umoi te tlai choi kham chu room an lu ta uzuali chu anu pakhuma chuan alo thu reng ani ome ti chuan anu re lo te hnuwa chuan zanlaya ke chu ka thang har lol maya kan nu poron har ve lol mai bok a chan chu kan kom thlang kong pui kanona zon chi a chuan meche thap thom ka hriat wang ania phok hru chuan kanin ena kan ngai dan mai chuan zana mai chewa krolai te moina an khuai khem hanianga ariluna chu atapani kan ring dewa tra thom chu kan ngai thlakar mai kongpuya chuna kal chhoni ngei turani tubera chuan ka bada ka ma se tu ma ka muta silo makpo ka ti khop maya arang mang khengin ka tlan chuwa ka kongpui ka thlen chuan tu ma anom lowa kong chhaklam nala lama chuan meche tapri chu ka hrele tho boxi ka ngai chu thazan lowa inti pachang tak chung chon tapri chu ka zuita kongpuya chuan a tap chho zela ke po chun ka zui ve ta zela
atopa chuan anin zon kan thlenga thap thawm pawh chu re ta ni usually bora lai vel hin anaw umoi te nupa hi ina poriak ngam lovin hun danga an riak chuak zi a thina tin hemituka hian kan kom thlang chia ka zen chuan hetiang hina thil ton min hril ve a nijana khan kamu hil theilo tv kain line kanomna in car step a hian meiche trap thom ka hria kapaina tu ma ka musilo kapain ta kher kha ka in chir te sin ti min hril bok